kan en mek hi SBI PO Mains 2019 minia input hi a direction a chuan heng hi a in pe a chuan a step sang pe a step 5 hi last step ania hemi input mang hian zia chhuwa vel tur ani mo chu helai step kal dan hi kan clear don tin ani chu enila heng number khat ni thum li nga ruk number paruka hian mo hemi line ma sabera chang hian step 1 hi ang tinge rongkal en tur ani chu ta jang chu step 2 and tinge step 3 and tinge step 4 and tinge step 5 step mo and tinge kha kal ta hen en taila step 1 a hian 7 le 9 interchange 3 6 interchange 2 4 interchange draw ani chuan khatiang che khan 7 8 4 5 3 6 2 7 8 4 9 5 4 3 8 2 5 9 9 5 7 1 3 2 7 9 6 5 2 4 2 4 1 6 5 3 interchange draw step 2 hi tatang hian ending e hi rongkal step 2 kal dan tur chu hi tebra draw hi nia ni chuanin a tebra tangin rem chho draw ni chuan 215 tebra 215 364 tebra data hi 289547 draw chuan data 485923 hi ni ta data 774 74365 draw chuan data 762459 data last tur chu 973215 draw chuan step 3 tatang heni ending erong kan enang odd number song 135 and alenda in datin draw 9 theng chuan even number increasing into the chuan akal phevek ni chuan odd number song 135 draw chuan even number 246 increasing in draw increasing zelin alendan in datin ni chuan ta hian 579 248 draw 359 248 ni lenga 357 468 ni lenga 579 246 chuan ta hian 135 9 7 pom 9 2 draw dot le hian step 4 tachang hian hei engting erongkal enang a digit cheu te multiply draw ni chuan ta hian pathum voi khat pathum panga voi ni som pali voi ruk ni li pasari voi nga thum nga pak voi ni som pariat voi li thum ni pathum voi nga som panga pak voi ni som pariat voi li thum ni panga voi thum som panga pasari voi li ni riat pariat voi ruk li riat pasari voi nga thum nga pak voi ni som pariat paruk voi li ni li pakha voi thum pathum pasari voi nga thum nga pak voi ni som pariat excuse me
chuan he kan zo to a he an ting rong kal dan chu sum of digit a digit chau te kibel no ni chuan pathum pali panga paruk pasari pare pakwa som paruk som tro chuan pariat som panga som pariat som pakwa som ni som pariat som pakwa som ni som pariat ni sari ni riat som pariat som pakwa som ni thum tro he kan bel vek chan thumwa som pariat he le kan bel chan paruk he le kan bel chan som pali som panga som ni thum he pariat pakwa som pali som pasari som ni han a question chu how te ten to dona step 3 a number pathum na enge step 3 number pathum na min zota se he ni mai dona mo chuan step 5 a 28 hi ingza na nge om mo khat ni thum li left atanga cherin palina ni lapon right atanga cherin khat ni pathum na tro tiang han a question chu a input chu ti hian engemoni chen ngai tu ngai nga tuna phang karon soi ngal wang khan osam awena lang ni maya amaro chu ma ni ngai tu khan step 1 train enge rong kal dan eng tia rong kal ngen ni ti kha uluk taka ngai tu anga ya chu tanga hemi kan solve to chuan atopa answer a question at ka chu hote te olte te vek ani to ni question thau han ya 8 person A, B, C, D, E, F, G, H are sitting around a circular table and all are facing center. Mziatsu 8 person 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 person an oma chumitatsu center lampangan hoi veka centeran hoi veka chuan pakhat na P at Q means P sits second to the left of Q. P sits second to the left of Q. P has an chuan P sits opposite to Q. Kha min pe vekta tro chuan statement min petani he statement hi kan ziak chok do ni chu ta hian tro chuan H and E inti na nge in ani chuan N H ani chuan tro E hey H sits third to the right of Q. H sits third to the right of E tinanta E du na ziakang ta hian E omta se E omta se H chu right of E a third na tro 1 2 3 ta hian engma om don H sits third to the right of E tro hey hi ni chuan dollar ni chuan E dollar G tro E dollar G ni chuan E dollar G chu eng tin nge E is an immediate neighbor of G tro hey chuan E is an immediate neighbor of G ni chuan khoi mo zo ka hian G om the tro hey kan zo to chuan hash ni chuan eng tin nge B le E tro B le E ni chuan B sits opposite to E. B sits opposite to E. Hey kasi na lau de ka kan siak chale lo ko ngayon ni om to paru ka lang ay tro 1 2 3 1 2 3
chung là mình hoi vek e kan sia ka chuan g hi immediate neighbor tur ania chuan third to the right 1 2 3 ta hian h oma chuan e sits b sits opposite to e hei taro kan ti kha b sits opposite to e ta hian b om don tin ania chuan hei kan ti sawa hei ngati tai chet asan chu e sits b le e opposite ani chuan tro opposite ni chuan heti ka zia dan hian tain h om te atro chuan hemi le hemi inkara hian pali om b ka tain pali om b ka tro en opposite tur khai hi ne chu diagram zia sual kha poim a poi theita chu wang chuan ta hian a inkara in ang thlap in a diagram kha ka zia thar le tai chet de yang chuan c at g mo at chu khonga om at chu hei hi c at g ni chuan c sits second to the left of g tina c sits second to the left of g second to the left of g a hian ta hian c ni theya c sits second to the left of g chuan ta hian c ni thei boka ta hian g om ta se tro chuan kan chok zai lang d has f has ani chuan d has f d le f hi opposite an om tro d le f hi opposite an om ani chuan in opposite thei tur ta chu jek potang tian d le f opposite tur tro opposite tur ani ti kha hriat nan hriat ol sam nan tian sin che lokila chuan hei hi om ta ni hemi hi enge om zia hei power tina tro p is not an immediate neighbor of q e is not an immediate neighbor of c is not immediate neighbor of f e le c an in then om lo e le c a in then om lo chuan ta hian e om sia e le c in then om lo chuan ta hian c om lo ti na tro ta hian c om lo chuan g om ti na chuan ta hian g hi hei g hei c ti nan chu tro chuan e le c in then om lo kan sofa c le f in then om lo c le f in then om lo chuan ta hian d le f in opposite turin ta hian d om zok ngai nga ta hian f om zok ngai tro ni chuan enge b c d e f g h ni chuan ta hian a om don ti na tro ni chuan ti khang kan solve le ta thlapa a question a kha chu ho te kan ti kha ta hian a question a kha hi question in ta a question a chuan who of the following sits third to the left of b te khamin zot ta b atanga a left na a third ta tunge om hei hi b chuan ti zong a chhiar mi lo tu ni ti zong hi hoi thla mo a hoi thla chuan left chu helam zong mo 1 2 3 pathum na a left a pathum na chuan a om mo ni chuan answer a chuan a kan ti don tin ani tro ti ang deuh zel khan heti lai te hi chu mo chawngai mar se a question chu olte te ni chin kan ti kha